Pi Chairman leh kan khualzawm Pu Silo Sawiphunga te, Adviser to Chief Minister te, kan mla te, tin party lama kan thawhpui kan President hovin kan Research Wing member te hmel te pawh ka hmu a, tin kan VUC te pawhin min rawn uap a, vawiin hian Mam Park member zawng zawng te, Department a kan thawhpui zawng zawng te, khawtlang hruaitute leh Good Faith lama kan thawhpui te inzavaiin kum thar chibai kan buk cheu a. Vawiinni hi kan Agriculture Minister Pu PC Ahoa tih tura ruahman a nia. Amaherawhchu chu lamka lama programme a nei leh tak thut avangin I sawn mai ang kan intia mahsengin min rawn hnawn thlu ta tichuan ka ko a, an tlu ve leh ta a, ka lawm khawp mai a, hetiang hi ka tuina zawng a nih avangin tel te hi nuam ka tia. Kan programme a zawh veleh hian Sam's Garden ka tlawh chho nghal dawn a, Horticulture Department a kan Director Hlui huanah khan rambutan chin dan ka han en dawn a, chin ve ka tum vang a nia. Kumin atang hian rambutan leh rubber hi chin ve ka tum a, a ni khi a hlawhtling viau tawh mai tih ka hria. Evergreen a nia, a tha riau mai a, man pawh a to va, hei hi la introduce chho atan te pawh tha a, a hmuna han kal kan rilruk a. Kan Horticulture Director te pawh hi ka titipui nual tawh a. Helai hmunah hian hman deuh khan Bamboo Charcoal kha kan rawn hawng tawh a. Kan beisei angin a hlawhtling lutuk lo deuh emawni aw ka ti a. Marawhchu tunah hian outsource tum a ni a, outsource a nih chhoh theih chuan A hlawhtling leh mai turah ka ngai a, hei helai mi ngei pawh tikhan kan outsource agreement te tikhan kan han ziak fel ta kha a ni a. Khawvelah hian hmasawnna atana pawimawh ber, resource pawimawh ber chu the man himself tih kha a ni a, human quality, human skill hi kan investment pawimawh ber a ni a. Hei khawvel hi thlir ilangin ram hausa tak tak kan hmu a ni, Myanmar te leh a dang te. An ram chu a hausa a ni. Mahse a mihring, an leader te leh mipui ten an zir lova, engmah an ang chuang lo a ni. Japan ram te resource an nei che em em a, Switzerland te sawi tur kei aiin in hre hnem zawk ang. Tam tak an awm, ram hausa si rethei si, ram rethei si hausa si. Khawvelah hian a taka hmuh mek eng emaw zat kan nei a. Chuta an hlawhtlinna bulpui chu a human resource a kha a ni zel a ni. Leader tha ramin a mamawh a, mipui tha a mamawh a, thawktu tha, official, Officer tha kan mamawh a, tichuan heng industry tuna kan hmuh mek pawh hi an din tur chuan a hmasa berin ram a ngai phawt ta mai ni. Ram neih a ngai a, approach road a ngai leh a, building a ngai leh a, khawl a ngai leh a, tichuan water supply a ngai a, power connection a ngai a, thawktute an ngai a, an hlawh tur pek a lo ngai a. Khang zawng zawng kha a pawimawh vek a ni. Tunah Good Faith kutah kan hlan ta a, khang zawng zawng ai pawimawh chu Good Good Faith a a hotute kha in ni ta a ni. Mihring kha kan pawimawh ber, khang zawng zawng ai khan kalkawng aiin, building aiin, machinery aia pawimawh ber chu mihring kan ni a. Chu tak maia chu hei a theihtawp kan han chhuah ta a ni a, Agriculture leh Horticulture a kan Secretary te, kan Director te leh an thawhpui te an fak awm khawp in ka hria a, Mizoram pawnah pawh an chhuan awm thei khawp mai a, chuvang chuanin tunah hian kan vision kum tam tak chhung kan lo vah vaihpui tawh a kha. A takin hmuh theihin a lo awm tan ta hi a mimal tak pawhin a lawm ber te zing ami ka nih ka inring a. Hei UT kan nia atangin kum 54 vela upa kan nia, state kan nih hnuah kum 40na kan rap mek ta a ni a. Kan ram thil chhuak emaw thil siam emaw hming thanpui tham pakhat mah hi kan la nei lo ni. Khang kum zawng zawng kha mual a liam a, khang zawng zawng kha kan ramah mana ta khuanuin a lo dah sa vek a, an tha em em vek a, mahse market kan hmuhpui lo va, thlai pakhat pawh item pakhat pawh hmingthanpui pakhat mah kan la nei lo a ni. Tunah chuan sawhthing chu kan hming put chhan a lo ni ta, nichina kan chairman in sawi ang khan Niti Aayog-ah khan tunge chairman kan tih chuan Prime Minister a ni. Mahse khami ni khan Doctor VK Paul maw kha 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 lo kal a, tichuan tikhan kan pahnih khanin kan ti dun a, Amah kha chairman ni deuh zawk khan ka hria a, mahse min ti ta lo chhuak a, keimah zawk kha chairman ka lo nia min ti lo lo chhuah chuanin umm tichuanin kan ginger te kan hmunphiah leh hmarcha khang zawng zawng min ngaihtuahpui tur khan ministry hrang hrang atangin senior officer te a lo ko khawm teuh mai a. Chutah company lian pui pui mai stakeholders ho an ngir khup mai bawk a. Tah chuan Mizoram kha min buaipui ta a ni. Hei hi Delhi tlanga Mizoram thlai thar chungchang ngaihtuah a khati khawpa meeting lian a awm vawi khatna a la nia. Kha hrim hrim pawh kha kan lawm a. Pi Ramdinin an sermon khum tak tak mai a. Tichuanin thingpui han in te, khatiang han chawlh pah te khan khang company lian khan tikhan min um zui a, kan in dawr a, engtin nge niang an tia tih ve theih neih khan duh ta vek a ni. Tichuan chumi company chu tunah hun kan pe ang, eng nge sawi turin neih ve kan han ti a, Mizoram tan khan tih theih ve neih khan tum vek mai a ni. Hmachhawp kha an siam a, chumi bawhzui tur chuan buyer seller meet te kha kan han ti zui leh ta nghal a, tah khan eng emaw zat an rawn tel chho leh ta. Khami ni khan Doctor VK Paul-a khanin aah Ginger Capital of India khan min puang ta thuai mai a, kan beisei piah lam a nia. Tichuan item pakhat Hming thanpui kan nei ta a, hetah state dangah te chuan sawhthing chu an lo ching ve ngei e. Mahse engin keini chuan a neitu nihna a label kha kan chang ta tlat mai a ni. Ginger Capital of India chu Mizoram a ni ta tlat mai a, tumah min chupui phak kan ni tawh lo va. Ginger kan sawi apiang a, an rilru an mitthla lo lang tur chu Mizoram a ni ta a, chuvang chuan a hlu em em mai a. Hei kan hming pakhat a lo ni a, tin tunah hian kan sawhthing avanga hlawhtlinna success story hi kan ngah tawh mai a. Chief Minister Relief Fund-a sawhthing man avanga rawn thawh hi kan dawng teuh tawh a ni. Tin, kei phei chuan sawhthing hralhtute thawhkhawm atangin sut ka nei tawh a nia, min leisak a nia. Nge nge na. Kan kuai kum za upa nia, kum za 30 a upa nia, kumin tluka kan khua sum luh tam a la awm lo ti thei hi an awm nual a ni. Kohhran thawhlawm pawh a lo pung ta a ni. Kan Pathian ram thlengin. Chu chu tun hma kan vision kan sawi thin kha a ni. Kohhran thawhlawm te a lo pung dawn. Ramthar rawngbawlna pawh tangkai dawn. Tin, mipuiin purchasing power an neih chuan dawrkai te an hlawk dawn a ni. Tuna Christmas dawna second hand pakhat lei thei hian nakinah chuan suit thar te an order thei dawn a, pheikhawk thar te an lei thei dawn a. Chuvangin he laia kan farmer te kan tun nun khan Aizawla dawrkai rual hi a beneficiary ber in ni dawn. Khati vek khan a inzawm vek dawn a ni kan ti thin a, a takin a lo thleng mek ta a ni tunah hian chu chu. A lawmawm ka ti khawp mai, kumin Krismas kum dang zawng aiin dawr an hawng rei a, an hlim a, mipui an lun a, insual buai leh zurui leh khatiang thil a awm lo va, a boruak a tha hrim hrim a. Tin, sum hman dan kan thiam phah ta a ni. Tunhma sem policy ah kum tam tak chhung up beiin kan awm a, kan rilru, kan thlarau a piangsual hman tawh a ni. Tuemaw party a va luh ve a, hming va ziah luh ve a, enrollment fee va pek a dawn theih kha a nih tlat avangin an duh lo zawng mi kan nia, party dang kan nia, kan inlet emaw nih chuan dawn theih loh kha a nih tlat avangin sorkar sum party campaign na sum atana hman a nih tlat avang khan thawk lova dawn rik ngawt theih, sangha dil nei miah lo pawhin sangha dil tanpuina dawn theih. An performance eng eng achievement supervision engmah awm lo. Khatiang hnuaiah khan term tam tak kan lo kun tawh vangin kan thinlung a piang sual a. Chuvang chuan an mitiam ang te phei kha chu dawng ila kan pawisa hman dan khan kawng dik lo a zawh nasat hle hi ka ring. Amaherawh chu an mitiam angin kan dawng ngai lo a, chanve pawh kan dawng ngai lo a, kan hre vek a kum sawm chhung pawhin. Kha rilru sem policy ina min tih pian sual tawhna atang khan vawiinah hian moral reformation a thleng mek a ni. Kan thawhrim rah kan seng ta a, a thlawhna dawn chu va hman ral mai kha awl em em a ni. Ruihpui mai te kha awl bik riau a ni. Kan thawhrim rah hi chu kan ui ta a, awmze nei takin chhungkuain kan economy kan rel a, Thil tangkaiah kan hmang tlat a ni. Hei hrim hrim pawh hi rah tha niin ka hria a. Chuan kan ngaihthlak ta ang khan February ni hnih thla leh atang khian kan han lei tan leh dawn a ni a, a pulungin kan han lei leh phawt dawn a ni a. Chutah chuan a slicing leh a drying machine hi kan Mizo siam ngei kan hmang dawn a, helai hian vai siam leh Mizo siam dah kawp a ni a. Mizo siam chu a that zawk zia kan hmu a ni. Pathian hian talent min pek that zia hi. Her aw technology te hi sang asin kan hmui tih te khang neuh neuh kha. Darkhuang te pawh engtin nge kan lo siam kan pi pu te kha. Kan puan zeh a style chi hrang hrang mai a art a kan lo san zia. Khang kha kan hmui kan la saina khang zawng zawng hmanah khan kan pipu ten thil ropui tak tak hi an lo hmu chhuak daih tawh a ni. An thlah te kan ni a, chuvangin skill hi kan dna hian a awm a, kan bul tanna a inthlau mai mai a ni. Vaiho ruala bul tan ni vei lang khitah kan awm ang. A, sorkar hna te khan han thawk ve keini te pawh training na A National Academy ah kan han hmuh khawm a, Governor tupa, Minister fapa tih nen. An bul tanna kha sang em em mai ni. Keini English medium a awm tih pawh hre miah lo kha kan nia. E, khang nena khan min an thlun pawh khan an pian tir atanga an lo hmuh leh an hriat a kha keini tan chuan zir chawp ngai vek a ni. Kan Chief Minister hmasa ber Pu Chaw Chhunga nena kan zin tirh phei chuanin Janpada Mandarin ah khuan Chinese restaurant ah chaw te kha han ei ve a, tihian a appetizer kha an rawn sem hmasa a, a main food a lo kal kha chuan kan lo puar vek hman tawh thin. Zan khat phei chu sawi ta mai mai la, hun kan ren lo deuh ange. House te kha kan la nei lova, typewriter hi kan keng thla tih hian engkim chhut ngai hi ka chhu thin a, Pataudi House ah hmanlai Lalhlui inah min thlen tir thin a, kan riak dun mai thin a room khatah hian. A khum chungah hian thil uai thla mum hi a awm a, Pu Chaw chhungah khan a han tuai leh thin a, chawkidar hi rawn lut ziah mai ni. Chuan Pu Chhunga khan duha vel rawh. Lo lut ziah mai tia ngawi teh ka pu, i thil chul, i thil chul kha ning ka hria, kha mi i khawi apiang kha ni lo lut ni, han khawi leh teh ka tia han khawi leh lo lut leh ta ni, calling bell kha lo nia, chu pawh chu kan hre hleinem, AC kha a awm a. A vawt ta lutuk a, tih ngaihna ka han hre lo a ni. Engtin nge niang kan try chin ange aw ka tia, a i khawih chhia ang a ti bawk si. Fakzuala ko rawh ti ta ni zanah khan Pu Fakzuala kha a la junior khawpa Delhi a awm lai a nia, ka va phone a lo kal a, min rawn adjust a ta. Khatiang kha kan bul tanna a nia, Engineer hmasa ber Robula tih kha a la ni tlat, kan la thleng tawi lutuk. Chuvang chuan kum 20 chung engmah ti thei loin lehkha pawh zir thei loin kan han insiam leh bawk sia. Late starter hi kan ni tak zet zet a, mahse hma kan sawn chak a ni. Helaiah Pu Pianga leh Pu Zuia te sawhthing sawngbawlna siam thei kan han nei a, a tlawm zawk bawk sia, tha zawk bawk sia. A tirah thir pangngai, rangva pangngai an lo hmang a, saw saw a ti organic lo theitu a nih avangin steel hmanna chang te an lo hre lo va, saw steel te in in lo thlak a, tichuan a man pawh a to deuh hret ang a. Sawtiang saw hei helaiah sun dry te engkim kan en vek a, solar te a hmuhnawm ka ti a. A a zailemna a slicing leh a drying machine a hi 60 vel tiraw Pu Casey kan lei tum kha. Collection centre hi secondary collection centre hi 60 vel kan nei a. Centre a nih vang ringawt a dah tur phei chu ni lo a, sawhthing an thar tamna hmun apiangah khan pek kan tum a ni. Chu chu an holding atangin a leina kan inpe dawn a, chu chu kan hung ang a. Tichuan, kha khan lo inhman ṭawm ang a, hetah a Pulunga Secondary Collection Centre-a rawn ken kher ngai lovin khaw eng emaw zatah hianin an lo ti, an lo zai lepin an lo ti ro ve thei dawn a ni a. Hei mi pahnih siam a ni a, thing hmang chi te, oil hmang chi te, power hmang kawp thei chi te a awm vek a, chu chu Heng hi a tam thei ang ber kan dah chuan helai pawh min chhawk dawn a ni. Tichuan helaia vawiina kan hawn taka hi Mizoramah chuan a hmasa ber a nia, a hmasa ber hi a hlu a ni. Thil engkimah hian upgrade a ngaihthu kan ngaithla a, Central Centre of Excellence a han siam mai duhna te a lo ri a lawmawm ka ti a. Kan hand holding sum atang pawhin kan ti thei ang a, amaherawhchu focus lamah hianin sum kan la ngah rih a, kan la mang mang lo a, a puk a kan puk a nia, ih thil tangkai a hman a ngai a, tichuan kan hand holding hnuaiah hian focus hi kan dah tawh a, hemi kan hand holding mil tur hian rawn duang ro kan tia, an rawn duang a, amaherawhchu an han duan hmasak kha. Kan pawm thei lo deuh a ni. Tun hma kalphung hlui rim kha a la nem deuh tlat mai a. Hei sorkar hnathawk pawh kan in adapt chhoh zel hi a ngai khawp mai a. Tuna sorkar rilru hria a, thil hlui leh kan tihdan hlui bansan a, a thar inthlak thleng hi kan ngai em em mai a. Tihdan than kan lo nei tawh chu han thlauhthlak mai hi a lo har viau mai a. Hei kan inkhawm programme te pawh hi tih danglam har em em a ni. Chutiang chu sorkar pawh hi kan nia marawh chu focus pawh tunah hian kan han holding dung zuiin tha deuhin an han duang chho va. Kha lam atang khanin a Centre of Excellence ang zawng khan tih kha tum ta ila inrawtna kha pawmawm ka ti a. Kei chu tih nghal zel duh ka nia. I rawn estimate nen rawn theh lut thuai mai ulangin Tun financial year ah te hian an khung hman ila tih kha kan duh leh mai a ni. Financial year thar hma a kan peih theih chuan a tha khawp ang. Tin, Khuanglengah tunah khianin an peih chho dawn mek a, a tira kan sum pek khan a daih lo a, kan pek bel leh a ni. Khuangleng a sawhthing sawngbawlna pawh khi tunah hian Special Investment Committee ten an supervise a, Opikhiar ho an ni an nih khi. Kan tawng fuh khawp mai a, hmun dang dangah din kan han tum a, Thenzawlah te, mahse kan mi dawr te kha chuti teh lua khanin kan duh thu khan sam lo deuh a, tin helaia khawl hi a space in a la zo bawk a, hei hi upgrade ta ila, sap thei sawngbawlna nen a la leng tho a, tah hian sap thei hi khawih tel law law bawk ta ilangin. Tichuan hei upgrade ta i langin. Khatia kan tih chuan hmun tam lutukah a processing plant hi kan nei pawh a tul lo mai thei a, kan capacity utilization enge te pawh kan han hriang a. Tin, seasonal crop an lo ni a, heng hi idle period kha a awm lo thei lo va, khami chhung khan engtinge kan hman tangkai ang tih te pawh kha ngaihtuah tel zel a ngai a ni. Chu chu tikhan kan la ti chho zel ang a, chutiang tur chuanin i khuangleng khi kan peih tep tawh a. Tin, donor hnuaiah hianin min approve sak tawh DPR kan buatsaih mek hi a awm a. Kan donor minister nen hian kan in committee zing tawh khawp a, video conference hi kan nei reng mai a. A changin ka chair a, a changin Chief Minister dang an chair a, ani hi member angin a rawn tel ve zel a, a member ber hi a thu berah hian rawn hrang ziah a, vawi tum khat kan han ti leh tur video conference kan han nei leh tur kha a screen ah khan a lang si lo va. It's going to be another boring day kan tia a lo ngaithla reng mai Mister Lalduma it's not going to be boring a rawn tia ani hi pa anga min nei ve ania a pa atang lo inthiam tha kan nihna kan innel a kan tan pawh hian inhawng khawp mai a chuvang chuanin donor hnuaiah khang kha kan ti a a hap kha kan nei a hap chu A tun aima changkang tur a powder te, a el te, a paste te siam theihna tur kha a ni ta a ni. Chu chu hmun Champhai lamah hmun khatah kan nei dawn a. Tin a spokes kan tih kha, a spokes chu a tihrohna te, a silfaina te, a zailepna te kha a ni ve leh mai a, kha kha hmun thumah kan ti dawn bawk a. Tin, Chhingchhipah kan ngaihthlak tak ang khan a powder kan siam chho tawh bawk a, tiang khan thil kha a awm sup sup dawn a ni. Hei skill lamah hian kan sang sawt a, kan entrepreneur ho hi kan han kalna kan khual lianna ah hian present atana min pekah hian nichina min pek ang chi a container mawi deuh deuh Changkang deuh deuh a khawvel company hlun tena an siam ni mai awm a lang hi a thingtlangah te pawh an lo siam thei ve zel tawh mai nia mawle, kan self help group te hianin mak deuh mai nia, kan thang chak kan thang deuh phut a ni, tunhnaiah hian kan hand holding policy a dik chiah chuanin a anpui hi a vang viau a ni India ramah hian. Hei hi chu kan thalai te tan pawh kan entrepreneurs te tan pawh e khai tia harh zawkna tur hi a ni ve a. Hetiang nena enkawl pawha bana kaia kal tha duh lo kan la nih chuan tingaihna kan awm dawn lo a. Chuvang chuan kan thalai beidawng tawh te, inawk hlum thin te kan hria a ni. A Khatiang thalai beidawng hi hlauhawm thei deuh mai an ni a. Intelkhawm mai te pawh hi a hnai a ni. Chutih hun lai taka hemi handholding policy ina kan thalaite taksa leh rilru chhanchhuahna tur kawng a rawn sial ta te hi a lawmawm ka ti a. Tin, organic state nih hi kan tum tur a ni. Tun hma atanga organic sa kha kan nia. Vai siam fertilizer kan hmang ngai miah lova. Amaherawhchu Thawk khat lai phei kha chu Vairam atanga fertilizer kan leina kha an tam em em khawp a, tiang hi kan hmang seng dawn emaw ni tih tur te kha fertilizer hi kan lo la lut a ni. Kan ram kan tichhe thui hman viau a ni. Hei vawi khat thil a kal sual tawh chuanin siam that leh hi a har em em mai a. Hei family planning te pawh Kan han uar a changkanna kan ngai kan inzirtir a, kan tisual let der a. Tunah hian han bek leh hi kan harsat viau tawh a ni. Kohhran nen theih tawpin ṭan kan han la a, sorkar pawhin incentive te pek tumin hei kan bei mek a nia. Vawi khat inzirtirna dik lo, inkaihhruaina dik lo kan dawn tawh hian a inherrem leh hun chhung hian a lo duh rei viau mai thin a. Tunah chuan organic ah kan kir leh tawh dawn a, hemi bio fertilizer kan han tih bawng ek, ar ek tih ang chi leh vermicompost te hi a khawih te hi a nuam a. Vermicompost pawh hi kei pawhin ka ti nasa a, a nuam khawp a ni. Tun hma khan lei tha hi chuan ka into del ve thin a, tin oat vinegar, bamboo vinegar kan han tih ang chi te. Hman deuh lawk khan Zuangleng Serchhip-ah changel sawngbawlna khawl kan han hawng a. A hnah sawngbawlna hi nizanah video ka hmu a, tunge ni ka thawn tak kha lo ngaihtuah teuh lo awm zui teuh ka rawn ti a, kha khawl kha nei ve tur a ni. Changel hnah an process a tawpa lo chhuahna chuan a mum hel mai hian a lo chhuak a. Kha kha kan ram resource tam em em mai hi a ni si a, eh khang te kha eh ka rilru awm a, tin khilai Zuangleng a an changel siamna chuan changel hian lei atangin tui a hip chho a ni, a taksa hianin a in filter sa a ni, a thianghlim a ni an ti a ni. Chu chu a fiber an han la chhuak ta a, khatia a fiber an han lak chhuahna khan an press ah khan a tui ta tlawk tlawk mai a. A tui kha an process leh a ni. Process leh chiam pawh ngai tawh lo. Chu chu a sirah khanin barrel kha lianpui pui an hung teuh mai a, changel tui dah thatna tur kha. Kha kha fertilizer a ni ta a ni. Khawiah nge in tih dawn kan tia, a lei tur sa kan hria a, tia khawi ami nge ka tia, Mizoram pawn ami an tia. Kheng te pawh khi dawr vat a tha ka ti a. Keimahnin kan farmer te hnenah pe chhawng ilangin umm hei chemical fertilizer hi dik lo taka sum siam nan kan ram hian kan hmang rei tawh lutuk a ti tawp kan duh hle a ni. A dik chiahin kan hral ru zel a, farmer te lei tur kan hre chuang lova, a nihna takah chuanin a dealer te khan district khatah An awm ang a, an district piah lamah khan an kal thiang lo reng reng. An district chhunga farmer te lakah an pe chhuak ang a, tah chuanin kudam an nei ang a, retail shop an nei ang a, tah chuan a rate an tar tur a ni tih a ni. A tira kan zuk leina khi factory rate, gate rate ang deuh thaw a tlawm a tia India sorkarin nasa takin subsidy a pe a. Chutianga tlawm te a Farmer te hman tura Central sorkar lo duan a nia. Tumana man zat pawn tar tha duh miah lo. A vang em em a, a awm chhun pawh a to em em. Tiang ringawt khan kan fertilizer hi kan tih chhan te ip te lut lo hian kum engzat nge kan hman ral tawh le? Hei kan sorkar til tang ka vei kha a nia. Kan hotute pawh ka sawipui zing tawh a, vawiinah hian ka sawi nawn leh duh a ni. Tiang hian kan ram an tichian ei chhiat. An duh anih chuan tha te tein a dan angin ti sela, a tlawmin a retin zuar chhuak sela, mipui ten lei rawh se. Kan la organic thei lo anih pawhin khatiang tal kha ni rawh se. Mahnia nge ni Arakan Army ta tur rel in a rawn phawrh chho teuh mai a, kan phek buai a, Chief Minister in fertilizer smuggling a bei min ti chiam mai leh nghal a. Arakan Army ta tur kha a ni daih sia. Umm tichuan nia kan sawi tumna chu i organic kan tum e chu khilaia Serchhipa changeng sawngbawlna a tui pawh chu i ngaihven ang u. I ram danga thawn chhuak lovin keimahnin kan farmer te tan sem chhuah dan te a ngaihtuah theihin ka ring a. Tin, kan farmer ten kan hriat tur chu organic area hi ti hian kan tipung chho zel dawn a. Phaiah chuanin khatiang chemical fertilizer an awm khan ram a zawl avangin a intleuh har ta a ni. A residue kha a cham rei ta a ni. Thingtlangah chuan khang chemical kha a intleuh fai reng a. Chuvang chuan kum rei vak loah khan chemical kan hmanna hmunah pawh khan kan organic chho thei mai dawn a. Chumi hun chu kan fix te pawh a that ka ring a, target kan neih a that ka ring a. Chumi hnu lamah chuan chemical hmang ho ta hi chu kan lei tawh dawn lo a ni. Organic hlir kan lei tawh dawn a. Chumi tur chuan kan farmer ten tun atanga rilru in lo nei pawh ka duh hle a ni. Tin, hei society kan din a, a tirah hmanhmawh takin kan indin a. Society thenkhat chu sawhthing pawh ching ve mang lo te, a tui pawh tui ve mang lo ten an enkawl a ni. He kan sawhthing society hi a tui mi ten an enkawl tur a ni. A hotu ah, a hruaitu ah, a ti tak tak a te an awm tur a ni. Tin, kan society member te ta lo chu thlar khat pawh kan lei dawn lo. Nikum ang khan inbumna awm tur a ni tawh lo. Tunah pawh sawhthing man tam takin an hmuh khawtlai phah a, mi dik lo, mi rinawm lo te avangin Mizoram thar ni lo te kan inleitir a. Tin, he lai hmun pakhata an va lak te kha an va hralh a, a ngai ve khan phur kual a, lehlamah an va hralh leh a. Khatiang khan engtinge Pathian malsawmna kan dawn thei a? A thenin Vaphaia kan unit ina an rawn theh luah phei chuan in tinah kan kal a, Vaphaina sawhthing kan chin zat hi kan hria. Sorkara hralh anga a inrinkawt hi chu a tam khawp mai a. Hei hi in pe dawn a nih chuan boruak Vaibel chhe telin lei tel dawn a ni an ti a. Zpm unit te fimkhur khanin tiang chuan min rawn hriat tir a ni. Tichuan endik an ni ta a, tawpah kan inching fel ta hram a, amaherawh chu an dawn tlai phah te kha a pawi em em a, khang kha awm tawh lo selangin rinawmna bul kan tan a ngai a. Tichuan a member te ta chauh kan lei dawn a, member ni lo ta chu kan lei dawn lo tih ka hria ila. Registration tih a tul tawh a, tunah chuan Cooperative Society hnuaiah Society Act hnuaiah kan society te zawi zawiin lo in register ve ula, chutianga recognized society in nih chuan eng eng emaw hamthatna dawn tur a awm chho zel dawn a ni, keimahni tan a tha a ni. Tin, permanent farming hi kan uar chho zel a ngai dawn a, tunah hian Zozau leh Phaizau in kan kal a, Zozau kan han tih hi chu terracing te a lo kawk deuh a, sloping lam agriculture technology hmangin hei hi kalpui a ni a, a permanent deuh tur zawnga kalpui tur a ni hei hi. Tin, Phaizau ah hian kan la lut lova, leilet ah hian sawhthing an ching a, a tha duh em em a ni. Buh chin aiin a hlawk zawk mai thei. Khang te pawh kha kan ngaihtuahna a lo awm selangin emaw multi cropping ang zawnga sawhthing kan seng zawh a thil dang han chin tur te kha awm remchang thei sengin a tha ang a, chutiang lam chu kan pan a tha a. Kan ram tichhe lo zawnga kal a ngai kan ti a, amaherawhchu development chuanin man a nei ve a, a man kan pek ve hi a ngai a. Kawng te kan lai a, leivungin eng emaw zat a chim lo thei lo, thing eng emaw zat kan kit lo thei lo. Helicopter a kan ram han fan hian mahni Aizawl leh Vathuampui inkara helicopter in kan va kal a. Kan ram chuangtlai la hman tangkai loh zau zia hi chung lam atangin ka thlir a ni. Chuti em em a ram hi reng tur chu kan la ni lo maw ka ti a ni. Vairamah te chuan thing an kit a, a thi hlen a chawr leh tawh lo. Keini chu kan kit vek a, kan hal fai vek a, kum tluanin lo chawr dek dek kan thlo fai a, a kum leh chuanin rawn hnim leh vek mai. Leimin te a lo awm a, leimin ngeiah pawh a kum leh chuan lo hring mai ni. Khatiang ram kha kan ni a, Pathian malsawm dawng ram kan ni a, a engmah thil lu awm lo thing leh mau hian a la khat a ni. Kan kawngpui dunga balhla huan, serthlum huan tih te pawh hian thlir i langin hmuh theih, hmuh phak chin vel hi a ni deuh mai a. Zau tak, ropui tak hi a la awm mang lo. La news kan tia leilung hman tang tangkai dan policy kha chen kan kalpui a, kan ram hi kan la use lo. A chuang, a awl hi la tam lutuk. Chuvangin ren lutuk tur pawh hi a ni lo va, sawhthing chinna ngat phei chuan a kum leh ah hnim hi to chak bik a nia. A durah khan forest a insiam chak tihna a nih chu. Chuvangin kan ram chu kan dim ang, kan ecology chu kan thlir reng ang marawh chu ram hi kan la ngah tawk. Kan let mihring hi awm ila kan hmang tangkai thei chauh dawn tihna a ni. Tin, sawhthing hralh thuah mimal zalenna kan nei a, kan mam tena hetah hian hralh tur a ni an tihna kan hralh khan support price te kan dawng dawn a. Amaherawhchu thenkhat kan lo hmanhmawh deuh a, tlem deuh a, lo hralh a, kan dam lo a, damdawi man kan mamawh tih mamawhna in nghak thei lo a, siam chhungkua te kan awm ve a, kan zalenna a ni kha kha. Tu hnenah pawh eng ret pawhin in lungawi chuan in hralh thei reng kum tluanin amaherawhchu mimala in arrangement siamah khan support price kan pe thei lo. Kan hriatpui society member ta sorkarin a hriatpui te chiah khanin support price kan pe dawn a. Sawhthing lei nana kan sum sen zat hi kan sawi thin a, kan support price chin hi kan sawi tlangpui a, amaherawhchu kan thar zawng zawng kg kha cheng 50 pun tir tur a ni. Chu zawng chu an ipte a lut a ni. Chuvang kan farmer te ipte a lut hi support price chauh kha a ni lova, a man a kha a luh tel avangin cheng 50 chhut hlawk a kha farmer ipte a lut zat a ni tih kha calculate mai tur niin kan hria a. Tin, kan secondary collection centre te thu leh hla Ngaichang leh ila kan farmer te zawng zawngin mahni thu thua lo cho leh ringawt lovin, mahni thu thua rawn trip thleng leh ringawt lovin, nangni khua chu chumi hunah chuti zat tih kha an rawn bithliah leh dawn a, chumi chu kan ngaihchan a ngai dawn a, thuawi takin kan awm dawn nia. I a tawp bera kan sawi duh chu kan DC te, kan DAO te, kan Supervisor te sawhthing season ah hian in buai leh hle dawn a ni. Hna dang in ngah a, hna dang in nei tho. He sawhthing lei leh hralh hi in hna pen hlea in lo ngai palang tih ka hlau a, in top priority tur a ni. In hna dang in dah tha ang. In thawk lo ang ka ti nan lo. Thawh kawp theih a nih chuan in thawk kawp ang. Thawh kawp theih loh a duhthlan a ngai a nih chuan hetah zawk hian in hun in hmang ang, in top priority tur a ni. Tin, nikum lama experience kan lo nei tha tawh a, kan official te ngei hi an lo tha ber a ni tih hi kan hrechhuak a ni. Kan kut leh ke tan. Civil mi kan han hmang chu a inchhir awm khawp mai, ka sawi tui lo mai ang. Tin, sorkar hnathawk te angin an chungah action kan la thei ve bawk si lova. Chuvangin tun atang hi chuan district tinah khatiang khanin department mi ten kan buaipui anga experience pawh kan nei tha a, khami atana administrative expenses ngai ang ang te chu kan inpe tho tur a ni. Tin, Convergence a kal hi a ngai khawp mai a, hei mau te hi a lo ṭiah tir hian grass a ni a ti a ni ta a, horticulture ta a ni a. A lo puitling a forest hian an inti ta a, kan han kih chiah kan han process dawn khan si an ai ta a lo ni ve leh a, ngau ringawt pawh a a mau hi a convergence em em a ni. Khatiang kha sawhthing te pawh an theuh vek ta a ni. A then chu agriculture in, a then chu horticulture in a processing a lo thlen chuan CNI pawh a involve ve te a lo ngai tawh a. Chuvang chuan hemi department pathum hi unau thum anga inlungrual taka convergence a inkalpui fo a ngai dawn a, a thawhhona committee te pawh siam a tha mai thei a ni. Chuan kan Agriculture Marketing Board member te fak awm tak zet a, inngaihtuahna zawng zawng inhmang a, a tha ber ber nia kan hriat kan thlan chhuah te in ni reng a, inthiamna te kan hmang tangkai a, lo neitute tan malsawmna inthlen mek a ni. Inthawhrimna a inzavaia chungah lawmthu ka sawi a, phur taka Pathian rawng kan bawlna a ni tih hre reng a, Kan ram thil chhuak ngei khua nuna min pek sa hmang a, kan ram ti changkang a, kan ramah dik taka eizawnna te a lo awm chhoh zel a, kan ramah Pathian ram a lo zau zel na tur a ni tih hre reng chunga thahnem ngai taka thawk ho zel turin ka han sawm chu a ni e, ka lawm e.